Biographer Margaret Lia chu novelist lar tak Vida Winter in lampan chuan relin akala Margaret chuan Vida novel sia lar tak mai The 13th Tale ti chu kalkonga chuan a chiar bok Margaret chu Vida chuan akianga omri turin asom mala kan sarawanga thi mangeya a biography ziak turin asomani Vida ne nanin masak ber chuan Vida chu a library a alomu Margaret chu amingai san amu dona fangin azam ve angreng khop mai atopa chuan a huaisen na zong som khomin Vida chu avamua Vida nena chuan engfangin nge I biography ziak turin ke khermin than avati ke hi chu ziak tular takpo kani boxi lawa atia amai ro chu Vida chuan chana pangai takpo apeta chuang lo Margaret chuan Vida te ang miro puiletuk biography ziak tur chuan ain sit khop mai Vida chu interview ma chona pianga a chanchin soidang lam zia mishing alani zui boxi Vida chuan Margaret nena chuan interview ka ma chona piang hian thon thu ka phua chop zia thina lom ti in ashil chuwang chuan ka chanchin angai hlir soinon tluk tluk angai lova katan ponuam zoke atia Vida chuan zemak tak mai apuni ti ashia jeng rinhel tak takin akhosareng boka Margaret chu engtin tinemo fiam thu tho nan amang fo mai bok Margaret ning deuh chu atho hluaya ina tanga chua tum chuan ain siam mase Vida chuan Margaret chu akoleta itan thon thungai nom tak tur kanayania ti in ashil Margaret chuan Vida nena chuan bulkan tran main thudik chia ka boy pui thina ni ti hi ishadona nia o ti in ashil chuwang chuan Vida chuan thudik a soi nge ani ti public record nen afiana apek tel zel angai ta Vida chuan alai a ming chu Adelaine March ani thu ashil ani chu St Bernard's London lammi ani annuwa chuan chanchin bulamin an inakan siat vek thu an chua chungchang chu ashila chuti lai chuan Vida chu kumsom pasari mi lek alani atakani ziati lannan akuta chabi shape ang deu akan na hnu ser nei chu Margaret nena chuan amu tir atuka chuan Vida doctor chu aron thleng Margaret nen chuan anin muwa Margaret nena chuan Vida din mun chu doctor chuan ashil doctor chuan Vida in pancreatic cancer anei thu ashila a cancer chu ataksa atrai dar na satoni ti in asoi chunjom ngalbok chuwang chuan Vida chuan hunanga to lova Margaret chuan ati turpo ati zo vatangai pokani chumini chuan Margaret chuan Vida chu athut puireng Vida chanchin chu ziakin achin chia tran ta char chara Vida in thudi ka soini ti ariat chuan Margaret po alom khop mai Vida chuan anchung ko chena in kan chungchang le akan dan velte chu asoya ashing nun thon thu chu achip chiar zokin asoi chanta hunkal to chuan shroilet kan ni Vida chu Angel Field chung kwa Salian ania chung ko tla chelam pang to in le lawa khosa ani aphir puinu Emily nen chuan enkol anni chumen son chu apile puteta ania amai ro chu hriat thiam theilo thina a thlen thu ta wangin in le lo chu anu Isabel le a unau pa Charlie Angel Field kuta a omzui ani an pile pute an dam lai chuan an chung kwa chu anuamin chia lo tam takte an khosave thina ma se an chung ko hosak na chu a bo thutin chia lo pani chen an om pui to ani in enkol tu pidan damis tia an ko mai thin le huan enkol tu John Dejes te chau chu anni ani po chu John leilai tua tia shiat ani chin bok annu Isabel chu a unau pa Charlie kutuarin a buai ve thin viawa mi pat me chiat na konga po Charlie chuan a khoi buai telani chuwang chuan Isabel rilru chu a buai thin khop mai annu alak tlak vaklo wang chuan no pang pani te chu an mani tal talin an tal ve top topa rual pol na chang an shelowin an nung chang po amoi lo viau an mani enkol tu puitling om chun chu an chia lo te damis le John leilai tu te chia anni hunakal zela me cheno pang pani te chu an nung changa boro tel telin om dan po an shelo tel bok an pani thuron bak lo chu midang thu engatan ma an ngai lo
an nu la chuan angai saklo mai boxi nikhat chu phir te chuan Mary Jameson fa no sen norna muhi lai chu arukin an nor chuak tlanga tang chuan naw norna chu an lir thak tira chu thil theng soizui tur chuan Theodora Mosley Dr. Nupui chu Isabel Tena aron kal an nu reilo te a chuan Miss Theodora chu alua an lo vapop ama la chuan tui nge vua ain sheder mai silo atopa chuan Dr. chuan Isabelain avua kani ringa Isabela hi aril ru chiang lova chu wangin enkol tura kan shruai ngai ni ati Isabela chu ril rulam enkol na hmuna chuan an shruai ta tun huna letleng o Margaret chuan ami mal harsat na chu sutkian tumin abei ve meka manin thununin tukverdar thlanga tanga ahim thalo lang chu a en le veng veng thin chumi hnuwa ban bun chu a en le zau thin bok vidain a thil shil a omzia hriat tumin a buaina sa thei hle bokani atopa chuan a thil chui zui na chuan Angel Field Melsona chuan a hruai thleng chu mun chu mun rau san vek to alo ni in alo ram ruya hun kal to lama letleng o Isabel omlo nu chuan Charlie chu aril ru buai tual tual a hnu reilo te a chuan naw om tu Hester Baro chu Isabel omlo chunga afanu te enkol saktura roi ani Hester chuan phir unaw te chu thunun turin thei top a chua ama sain Emeline chu a thunun thei mase Adeline ro chu asualin ko mobol na sakhop mai chutia chanchina soilai chuan vida chu a top thuta Margaret nena chuan ramhuai tharang ti vel hi a om tak takin iringem ati thut thon thu vel ka chiar changle ka ngai thla ka changin ramhuai ti vel hi chu a omin ka ring ve deuh tin Margaret chuan alo chang hun kal to lama letleng Hester chuan a thei to pa chua na chungin mei cheno pang pahni te chu adu angin a thunun theilo vida chuan a thil soya chuan mei che korvar ha ramhuai tia an soi mai chu a soi lang tel zia boka mei cheno pangle chia lo te chuan ramhuai chu a om tak tak an ring viau mai Miss Hester chia chu a ring lo om chun ani phir unaw te a thunun hlei thei tak lowa chuan Hester chuan Dr. Abia a mei cheno pang chungchang chu a shil en china nei photila ila sang phot mayang tin a soi chuaka anung chang chu engkin tinemo ti mason thei an ni em ang tin a shil experiment chungchang an soi lai chuan Dr. le Miss Hester te chu anin nai viau mai amai ro chu an be se ang a thlenglo experiment chu a hlo cham tlat phir unaw te chuan mason na engma an nei lo mason lampan lovin poshan an ni wang chuan an ril ru nain a buai zual zel zoka Adeline chu thila ei du lovin a tong du thak lo Emeline la a tap reng mai boxi nikhat chu Hester le Dr. te info plai chu Dr. Nupui chuan aron phok chumini tang chuan Dr. le Hester te chu an khua tang chuan an tan bo ngal vida chuan Margaret nena chuan America lama an kalani kan ring vek ti in ashil Adeline le Emeline te an han omdun le taka chuan Adeline chu anuna rong viau to a Adeline chuan Emeline chu kutte thak vel thin bok hun chu kal zela an lo puitling veta mei cheno pangte pahni po chu kumsom pasari lai an lo ni veta Angel Field ta chuan an pahni chau chuan an khosa a an nu Isabella la chu ril rupuai enkol na omlain aboral anisi athi chan chu pneumonia ni ti an thil an nu reilo te a chuan Charlie po mensona tang chuan atlan bo ve dei boxi a ma se damis le John leilai tu te chuan mi tu ma shil lo turin thutluk na an siam me cheno pangte po an nun pa nga in an nun reng thei pha a an nu reilo te a chuan Adeline chuan Charlie ruang chu ram hnuaya a mu Charlie chu alowin ka phlum aloni ma se thil mu chu a soi chuak lo midang hne na a zep tlata damis le John leilai tu te chu an upave tel tel mai boxi damis chuan an singa Charlie om to lawani ti chu a the hil fo mai Charlie tan cho abuat sai sak ve sia nikhat chu balf thak tura a chet na lama damis chu a che suala in chunga tang chuan atla hlum tun huna le tang o Margaret chuan thom asia chapri ni om tak chu in levela chuan aron ri chuak
khumachanga tho chuakin tukvera adaka meiche pakhat korvar ha huan lama kal chu amu Margaret chuan avapia engei du avatia mase chu nu tong ri chu hriat thlei thei po anilo Margaret chuan chu nu chu phir unau zinga pakhat zok Emeline kha ani aring ngal atnu loka chuan Margaret chuan vida chu Peter korvar ha pindana akala tuyaka ava farlai chu amu atuka chuan Margaret le vida te chu an thudun vida chuan achan chin chu asoi chhun som le damis thi nu chuan John chuan mi papakhat ina chuan ashwai luta aming chu Ambrose ani chuan huan a enkol puichin Adeline chuan angai na chi alo nikhat chu John chu leilona tanga tlasualin athideu thut mai che chual pal thilnin alang ma se Adeline chuan leilon chu khoi dang lamani ti a hretung thunei tu te hena an ma ni chuwa an om thu asoi chuan an chunga thilengemo a thleng thei donin an sia a Adeline chuan thunei tu te hena chuan do ta soi top kapute Charlie chu Peru lama chul mangin azin atia adot soi chu Ambrose chuan alo pui Johnin ama pui tu tana aroi no pangkhan John thi na chungchanga soi lai chuan Margaret chuan a hre thiam vaklo vida chuan Emeline le Ambrose te thil ti ni thei mai thei ti na soi zui ngal boka mase Margaret chuan vida thani rin thu a soi thung a chan na min pero tin Margaret chu anor mase vida chuan ka thu soi line zo na min lo zot su tin Margaret chu a hau thunga anin kom zo nu chuan Margaret chu Angel Field lama chuan akal in chung vel chu a enfia mase mi tu ti siatlo thom asia a hlawa akal sun ngal atuka chuan vida doctor nen chuan anin mule ani chuan nizan loka meche korvar hai mukha Emeline ani e alotia doctor nen atang chuan Angel Field ta chuan Aurelius Love akhosame kaniti a hretsuak ta zel pazaidam takmai ania anu nen an khosabok mase inchu achua san zau china doctor nena chuan huan enkol tu John thattu chu vidani rin hel thu asoi ngalbok atlei ro lai khan athataniang atia chumini chuan vida chuan Margaret nena chuan anun chungchang azot let ve thung mase Margaret chuan engthuma ashil vak du lo ka chanchin hi tuma ka shil ngai lo alo tia atopa chuan Margaret chu ain sum zo lo phir pui anei ve tho thu chu apuanga van doi thak takin a phir pui nu chu anau pan lain karin asuhluma chu chiat na thlenga wang chuan Margaret le anu te chu anin thiam thei ngai lo shim vida chuan thei top chu in Margaret chu tong thlamuan ve atum i thiam lo ani hleinem ati ve a ti thei eng mai nei hleinem ati zui ngal bok atnuwa chuan Margaret chuan Angel Field chu atlo le Aurelius Love nen chuan an vain mu ani chuan i local masak khan kalau ti hlau chia poi ka ti khop mai alo tia ti hlau che kha katum lawasin ati zui ngal bok in pon lama chuan police car amu Aurelius Love chuan in so ti chiatani dona an buai puina lama ru rowan mu ti in ashil chu thu hriat chuan Margaret chuan phir unaute angai tu chuakin vida hnen atanga athu hriat te angai tu chuak ta zela phir unaute kha anladamani chuan turu ro nge ni ta ang Margaret chuan Angel Field ta chuan meicheno pangpahni omlawin pathum zo kan lo omani ti aring thelin angai tu chuak vidaina Margaret nena lo shil Adeline March ti chu kalai a mingani e ti chu dot alonia vidale Adeline March te chu misang anloni in lama chuan man mo takin atlan leta athir hriat chu chianatum Emeline chu tun nai maya athini ti avashia a amai ro chu vida chuan pathuman ni thu chu alo sei chiang lo Adeline kanie atina chungin Adeline le vida te chu misang an ni thu asoi chuang lo Margaret chuan vida le Adeline te chu misang an ni ti a hre chuak ta zela thlashang tia an hlau thin em zokha vida chu aloni mishing shim lakatangin abirua aum ve ni ti chu tuman an singai lo ani chu meicheno pang phir ang bokin Charlie fa ania mase anu chu Isabel ani velo phir te pian nu reilo te piang ve ania
anu tungeni an hriat lo chuan akal san topa damis le John leilai te chuan vida omve chu khovel laka an thup ani chu pongsual wanga piang ani si a Adeline tak chu mihla omle rap thak tak ania Emmeline le vida teril ru la peng tu piang chu athik ngal sel tharum tho na le thi na thleng zong chu Adeline nen chuan ain zom deuh vek bok damis electric siam lai chu in chunga tangin avotha a John alon na tur le lon po alo her thol alo ni John a thi nu chuan meichia te chu Ambrose hoin an omta a Johnin Emmeline chu nai lo tura atin a chungin Ambrose fa chu Emmeline chuan apai ta tho vida chuan Ambrose chu aban tir pha a atnuwa chuan Emmeline chuan fa ashing vida chuan achan puya mipa apian ta ka chuan vida chu alom khop mai mase Adeline chuan athik le tlat nikhat chu vida chuan Adeline in naute anung chunga halatum lai chu amufu vane thak takin achan thei ta rama an khuwa an in omna tanga in naiber kong kabula ada a ani chu in nei tunu chuan alo senglut apminga Aurelius laugh alo sa alo ni vida chu ina chuan a letle a pindan chung chu alo kang hlua Emmeline le Adeline te chu an lowin suala Emmeline chu Adeline in afa tha sakatuma wanga lomlo ani vida chuan Emmeline chu pindan atang chuan apot chuak thei ta ram kongka chu akal ta ngala Adeline chu achunga chuan atang vida bana chabi tha ompo kha kongka kalna lama chabi huma wang ani chabi alo sa to si unaw pahni te chu pona an chuak Adeline chu a au chiama a auri chu an benga a cham rengbok ti chuan akang lumta kang thel pol le police te an lo thlen chuan vida chu Adeline ni tura an ngai char Emmeline chu huana pitar an mu korvar ha kha ania atlei ro lai thil thleng wangin a at phani mase vida chuan angai tu aviau tho Margaret chu Angel Field ta chuan atop nan akal le Angel Field chu an lo ti chedon meka vida chuan athon thu chu asoi zawa aboral zui ngal atopa chuan Margaret chu vida te khuwa chuan chamri adu ta heti hian khai khomang o Margaret chuan vida novelist lar tak chu akoma vida ina chanchin asoita phir unaw Adeline le Emmeline te chanchin chu asoya Adeline le Emmeline te chu Isabel fa te anni anpa chu Isabeli unaw pa Charlie anibok Isabel chuan mual pho tha ka ti wangin naw pai tira pasala uma ma se apasal chu indona athile si phir unaw te chu an in lama aron let puile a unaw pa Charlian a khoi chunjom fo wangin Isabel chu aril ru boy pha mi a enkol na da ani Charlie po Isabel omlo wangin aril ru a boy pha deu phir unaw te chu an ompuite enkol na hnuaya an oma wangin nung changmoi an shelo ema an mani omtura an lak nu chuan om shantirila a tha ang atia an om shantir ta ma se an tha chuang lo Adeline le Emmeline te anin mu le chuan Adeline chu arova ta viawa chung thu sei lai chuan Margaret chuan vida chu Adeline nen hian misangin niang atia ma se vida chuan kan ni lo atifak chuang lem lo an chui zel ta ka chuan Margaret chuan vida chu Adeline ni lovin meiche pathum an lo om so kani ti aring dik tareng boka a meiche pathum na chu vida chu aloni vida chu phir unaw te pian nu lo ka piang ve ania anu chu siat ani lo ma se phir unaw te nen chuan anin an em awangin apa chu Charlie ni ti alang reng thung vidai ro chu an ompui damis le John te chuan an thukru tlat thunga a phir unaw te nen anin kom fo bok Adeline chu anun rongin asual ema Emmeline nai tunia asiat chu athi ka zela damis le John te that tu po kha Adeline ani Ambrosin Emmeline rai ta ka chuan Ambrose chu bantir ani Emmeline fa chu Adeline chuan halhlum atuma mase vida chuan achan man vida chuan akutati kan pha in kanga chuan Adeline chu akang hlumta Adeline thiawang le anaute chana wang chuan Emmeline chu aril ru buai pha
mase vida chuan Emilin chu a enkol zui chho ta zel tho vida chuan a chanchin dik tak a puan tak nu chuan vida chu a thita